Ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule kammangai che ma pueren thaizia episode lina ngai thla ho leng o Christmas reom zinga ni achhuaka tlaya atlale a chutianga om ta hrim chuan hunle ni a herdang lama nikhat arala kar aliama tha aral le a Christian te hun pui po chu aron in her chuak le tarwa ro mai le Christmas bazar tur le mani kholama ho tur then khat po an in pel zut to a no panga tanga pitar putar theng chuan thil thar nei tumin andril ru an lo kaw ve hloma nula le tlangwal ten urlok pui tur anjong ang bokin tleirol te po chuan kumhlui tha pui tur an lo mel ve mek boka mani to ka hoi hil chu an tum bik lo tlang khop mai then khat anei nong fa ten hlim takatual an chaya kormoi man to ne na Christmas tuk an nga hlel lai chuan nu then khat chu anril ru a ha em thunga an fa ten rol an pol lowanga mi nei otin an chil apot palang te hlavin an nei tok tokin an fa te thom hno tur chu an han lei ve boka an leina poisa chu kumti ratanga an lo khol ani lowang ti po asoi theilo not van lai phai kho atanga aizol om ho po chu an ho ta pheu phewa December ni som pariat ani meu chuan an ho zo ti ti to zona ero achung ten an phal lo chungin chuan lam engama siamin a ho talova apa chuan voitam ho turin tima se a ho du ta chuang lovani are sanen chuan an in belo wanga a hole holo po chu an khua athena zona nu in a chanchin azo atangin a hreve chawani zona holo chanber chu lk iwang bok chu ani a lk i hlat thei ang ber om chu atuma a thei ngil thei mial takin ati wangani apa hena po chuan then tur min du ani chuan heta kamang mayang then su min ti le karon chawang ti hialin soya apa po chuan ti wak ngai na shebik lova atal tala talve top turin aizol man chu aphal sakta ani phallo po ni se zona hian ho atum lo shim shima a phalle phallo khan omzia anei te chiam chuang lo somte chu omve bok tak na a ani chu Christmas wak vet lai chuan a kom man meu lo zana ain khoma hlazir len khom le thil dang poimo zong zong ati zo meu chuan zan rei alo ni le to a zona nen po chuan an in mu man zen zen lo chuna la ni se thil ti apui alo tama kom tur nei lovin zona chu a kho har thei hle chumi kum Christmas zet zong an thian thum tan chuan Christmas reom avani te lul em tuna chuan andar zowa a om chun aresa le a moila chuan in biak po an tum to boxi lo an in huwa ani ho lova thinrim la an thinrim hek lo ma se zona ne na an in kara thil lo thleng chuan a pot thenta ani zona tal om se chu engtin tin emo an la om ho theima na chu ero ngai to lo chi ani si ni somni pali ani a jing tho lima tang chuan atu atemai po chu an chewat watlama an thil ti lai theu chu atu Christmas ni ma nge ya zo man tum vek mel hi an pu a athen an lo in sumol mula athen in vok cho ni thum dai tur an lo zong ve boka then khatla chuan in chung an lo hol nok noka twal lai lo phiat liao la bo lo then khat in chung chein an lo pheve sek mai boka urlok ni ani boka an urlok tlang le tlai lamdar ni ani chuan mi reng chu an fai wang to ni mai na siata mi pathen khat chuan tlai lama changden saktor tlei rol mer thadeu an zong tan mek to a an ban tha te lo soi zoin sumhmun an lo mel zak to a ei rong bol ma dar thum vela chuan nu then khat chuan chang chu ron choi chuakin an deng trak hloma nula mel thadeu ten an den na la ya chuan tlangwal le rol thar po an bor deuh lai bika athanin fiam thu an thoa an rile hak thina anei tu te po chuan deng ve manglovin tlangwal ho chuan an den zo sak veka moi hoya zan in churon leng ro u o in deng ha sia in men nga lang chu mole an han ti a tlangwal te lom tok atling hle mai amoi te tual po chu Christmas sangden hun lai chuan alun ve theile a hemini po hian alun perpol anile o masin amoi hi aphokhle thina anula chuti bok
an bula omanuam shrim shima changkho khat hi chu an deng zo zung thin reng ani ma se a moi chu manami angkha ani to lo hle a wang pe deuh ni thin kham tuna chuan ngoi achu tatlata an biak lo chuan tongpo atong ngai ta meu lo an chang ron den saktu te ero chuan anula ve to anyang anti a ngai that lo na em po an nei chuang lo chutia chang an den lai chuan an in bul konga rs ron kal chu a hmu a rs po chuan a hmu ve boka an mit chu a in tong se a ma se in biak po an tum chuang lo rs chuan a mit chu ala sana a moi ero chuan a kal liam thlengin a thlir zui vonga ama kum loka an man ho dan te a hrechuak wara anuk a ul lek hia lani kum kha le chen lo in kom za to lim taka an kot nge ya changdeng ho lai to an ni dan te rs fiam thu tho a an nui bok lai ti chu a moi chuan a swang to chhuak ya tuna chuan tu te ma chu an om tlang to lova ma ni min an mum sang ta theu si an chuk thak ma luk po an la hlim tlan te reng nen dar kar ni thum leka khovel in herdang lam thei dan chu chui po a chui phak lo mumang ang mai hian a moi chuan a hria a har chuak don tlata in hriat chang te anei boka ma se atak ani miau si are sakal liam tur che chu a moi nu piso mi chuan a mana a han aw don zoya ma se akal hlat deuh to awangin a aw le talwa are se chu enga tinge mo ron koi po tum mia lo le mi po abe mia lo le ngala ati boya a moi po chuan a chang chuang lo an chang den po chu an zo don to a thun khat ba ko om to lova rol thar thazarwal an ni boka an hne so hle piso mi chuan an den zo apiang alo hri zela ala hro deuh chu ada khom zel boka ada khom an den zo le nu chuan a hro tlem a hrik ban le chu among mu a ti in a hranin ada a piso mi chuan an zinga te berne na chuan among mu hi atui du bi ka sin te kalo chum sakang che o ideng na sabik sia naktuk chu ma bana ilo eidon nya o a hanti a midang ho po chu an nui dara no panglo omve then khat ne na chuan in u a moi hi among khak siam ti ro a hanti a no pang ho phur lutuk chuan a moi chu an kai dora chini an lak tira a moi chuan among khak chu a siam satta a summonga khor chhuwa thei lo then khat amonga betlat chu chemte in an han ti khoka chini chu phulin an han deng thale a chang chu aban khon veka athum deuh sak boka no pangtan chuan thiltui tak atling reng ani an den zo nu chuan piso mi chuan rongbol ma a chum theya siam man ram tumin a han phewat wata chang el na chu asik phel zunga sashiak atat le thuaka chang me ban to kotum pani tiat vel om zel hian a han phone thla a ai du hrui chuan a han tron le zunga chang phone som lai chu reilo te a ape fel ta dera piso mi hian atong ran ang bokin chet po asam khopa abula na tho po anuam hle thin mithiam te soini kherlo ma se tong rang te hi an cherang tlang puya mi hoi sen te po hi an chak tlang pui bok tin mithin chedeu te hi an hoi sen hle bok heng te hi thingtlang mi ni nomna ani ve a khopuya chuan heng thingtlang mi te nun hlim na le fin na hi a om ve lova thingtlanga chuan thil ho te ni akan ngai hi an chik pe thina mithiam te soi kher ni lo mang hian fin na tam tak an chui chuak ve thina ni an hlim na le an tui ti zong te chu a kholenda na zirin adang lam zela chu wang chuan an tui ti le hlim na hi aneu bi ka ngai sak ngot thei ani chuang hau lo mi hausa te hlim na chu asanga hlim tur po in be fe angai thin thingtlang mi te hlim na ero chu thil ho te ni in langma se ate na atang chuan asang zokin atlo zok nge yang le kumdang anglo takin urlok ni thleng po chuan halpo halri emo hriatur omlova achan po Christmas wak vet chung chuan sarkar le ko ushanin puak thei thil an khap wangani then khat chuan ati Christmas lo zo anti line then khat chuan ati ral muanga lungphu thalo tan chuan Christmas po anom ve to don hi anlo ti ve mek bok thin
ma se hal puari le no pangkep ka puari a omlo meu chuan urlok zan le zan lo po thler thiam a har ta hle mai kanchang kan to wang te po ani ange ring tak taka Christmas la play ri te po chuan Christmas anti namzia reng shelovin big bow an tumtana kot pha tiat lek zai thei an a furatang chuan ma ni shet tok lek lekin an ngai thata zoka mi ta na boina siam lo le noksak lo nia an in ngaya tin changkang zok an shet wang te po anima na ma se chu changkan na chuan changkan lo laia Christmas kha atluk hau lo thung veng le lama ring leng lo nga siam pui sai lo zai ngei mai an play roi to meu chuan Christmas hi a Christmas bik lia a no le angai thak le po in kan ril ro hi Christmas roi thet laia min roi let le a anom nakha a hun lai ang boka asan tir thei thina lunga leng thar vong thei thina ni chang el na ngei maya roi the te kha nuam viau bok ma se tu na chuan moi nai zon na le changkan na bok chuan aron not chiawa hamletan thang thar terem hriat na sumren chem dan ani ngai ati mang chuan kan in hnem ani ta deuh ber sumren hi athate meu mai ma se nun nom na ati bo pha don ai chuan ren lo po a fin thlak tho mai a enga po chuni se changkan lo na khovela le thale in an du dan ang thlap chuan Christmas chu mangle don po ni se thian pathum lungrwal tak thin te tan chuan anuam to tak chuang kher lowang zanre e khama chuan a in khom mi an in khoma atwal lim chi an twal lima tu po mai chuan an zo na lam lama ke an pe na rui sual ti lo chu an in khap ran lem lo hun pui thleng an ni a du ti huna an ngai te po ani mai thei ma se chu an hun pui man chan lal lo piang chu shelo fa an tam hle ta ve ang kum heile chen Christmas hi man alo ni to a ma se a in khom thin ngei te zinga po hian hrechiang lo an la tam fe tho mai no pangla chuan thil thar nei huna an ruat topa tlangwal la chuan hun hlim om ani a nula tenen antile dai boxi hlim em si in rilru hian Bethlehem a thleng lo emo ti pal ol takani zona po chuan ma ni a man ngot aya ti in a thian nu som na chu ti hlo tlingin azui ve ta a dariat vela chuan khatla kona alo changa a thian nu po chu aron thleng chop chil ngal mai boka a thian nu scooty chuan an in phur chhuak ve ta ani an kaltum na in an vathlen chuan nula le tlangwal chu an lo om nual to a an college ami te po an lo om ve pheu boka mi biak an pe tlang bok nen arin ai tak chuan atlang nela nuam po ati hle chung lo om zinga chuan first year ani laya angai zong hlui Christina ipo alo tel ve reng chuni in a han muthut chu a phudeu zok nge a Christina inen chuan reivak lo chu an inzui ve a mela ro chuan ani tluka mel tha chu zona chuan ala tong kher lowang an chung kwa an har savak lo bok nen a in cheina po asang hle a thom na chuak tharapiang chu adu zong ani chuan a mai ngai lova thom nonal hreta hrim chu a in cheina po anal thei hle a ngo tak mai ni bok nen a in cheina la chu a in me thei hle le ngala mi pamit latak mei chia chu ani ve chiang ani ama ero chu mel thatak tan hian nung chang hlo hi a olte reng nge mani Christina ipo hi mi om chet chu ani bik lo zona ne na an in ngai zon lai po khan soi chu akai deu to renga zona po kham ni puitla ka ngai lovin a then ta reng ani a first year a fail wangin a chol ta wanga chu an in mu le masak ber ani nge ma se thil mak tak mai chu khati hun lai khan mi padang kop kwal vel thin ma se zona kha chu thin lung takin adu ve a zona tluka du anei thei to meu lo ma se anun danin azir lo ema wangin zona chu han be sei zel chi zia zang ani lova anun le zona nun han khai khin po in leile wan ang hlo ani ti po chiang takin a sia a chutiang chu ani awangin zonan then na bia thu a hlan po khan rilru na hle bok ma se avui ngam lo reng ani
chutia an in moa an han phudeu zok po chu a om lo ran chuang lo arin lo tak mai le chung ho kal khom na a zona a muthut chu Christina ipo chuan mak ati hle a aruk tak chuan ama azok chu azak veng venga ma se pa ngai taka om chu atum loi sham shamani zona lampan chuang Christina i chu aron pheya nui sang chung chuan iron kalve ni mo nuam te ATM a hanti a zona po chuan nui var chung chuan anuam khop mai hei alo ti vara chumi zan chuan Christina i chuan angai sak le a abula chuan atap deuh chata zona po chuan kom em tur alo nei bik lo nen an in kop le chu ani tareng mai kumdanga alaton ngai lo thil hlir zona chuan atong chowa chutiang em chuan urlok zan an man nom po ala shelo hiala chu hmuna chuan engkim hi athiang ni mai hian a hriata za pa tri tret po omlem lo tunlai zoram khovel zir chiang du tan chuan chu hmuna chuan a fia tok le ang ti hial turani a khoi molai kil thim dewa chuan then khat an lo infop ngonga then khat la chu an chat thlapheng phunga lungkham reng an nei lo sexte chu man ruat luk leka an ngai emoti mai turani a aro pui zia reng an shelo hla an playa an lam mup renga an khwa a an man dan nen chuan in anglo takani khovela tlan du tan chuan chu hmuna chuan tlan dan chikim a oma kopui tur nei lo an kat nuka zu ero an rui veka rui lo mo tur an omlo dar som pani vela chuan eitur an ron sema khoi suma tanga an siam nge ti po hriat lo chuan eitur te la chu atui nai em le ngala zol ID nen an me a arsa nen phei chuan alo in rem shrep le ngala chutiang la tong ngai lo zona tan chuan manhla tak tur ani reng ani dar som pani nulama tang chuan atu tema chu an in ngai sak vak to lem lo adu an honga adu an la oma an du in an kwal vel mai to a zona thian nu po chu a om na chin po hriat ani to lova zona tak po chu biak tlak a om to meu lo chuti lai chuan ve tu an om ti ero a hre hau lo thung kalpo kal thapei to lovin zona chu thu thleng se chuan amurenga Christina i chuan kai thovin zon thoro karo inchunga chhowang mutna turo omang imudai donania anuam zo kang ati a zona chuan athu soi chu fia takin a hre thona a ataksa ero chu azoi hle thunga kai choplo chuan kalpo akal theilo Christina idara kwa chung chuan inchung lampanin an chhodun ta naka khuma chuan zona chu amuk ngal thlopa Christina i kong khar rik thom chu ala hria a abak chu a hre zui to lo a har chu ale meu chuan khua alo var der to a har chian no a indap chuan thomno reng alo halova ruak ngal ngatin alo mu chu ni in asir loka chuan Christina ipo chu alo mu hlom renga ani po chuan thomno reng a in bel lo a om chu anuam ta hlek lo maya a hun tong mek chu angai to angal chuka ril ruha na chang po a hre mai lo thomno chu a ha soka in hnoi lama chuan a chuk tha a then kha chu an lo la nar bora then kha chu in khom turin ho an lo tum mek boka zona chuan a thian nu te chu azong ngala anni po chu thu theng se chuan abial pa nen in kwa sialin an lo muduna an mut tuilai po soi theilovin a han soi noka ho chu arot ngal chuka angai to ana chu alamu mal thei che lovani te chu aron tho tro a alama sin le mutpo kala kham hlei nem ati boya abial pa ero chuan amut tui em awang chuan an in biak po chu a hrelowa zona chuan amma to lo hei dar nga le asan ve ari trep to ania inu ten an ngai to alu to kangche mi tho tam ma in ho te ang alo ti zonga chutia ti ta ka chuan te po chuan anu te a hlau ve tho bok nen ho chu arem ti ve ta a zona chuan an kalna in chu veng mor lamani ti bak chu khoilai nge ani a hrelowa tu te nge a in nei tu te ti po hre chuang lo te hruaina akal ve top kha ani a an khosak ang khan a khosa ve top mai ne ina thlen chuan amu ngala mupa chuan a thil ti chu angai to a kha engwanga lo thleng thei nge Christina i khan abum nge te zok khan
a che zonga angai to chuan a thil ton chu ruat fel sa thap ang hle in a hria a thutthleng se tanga Christina in akai chho lai chu chiang takin la hria a engma che theilowa azoidan em te kha damdoi na tho angriawin a hre-thara angai chu a tha thei thlot lovani chu aima a angai to ana ti thui tu chu ruak veka alo mu chu ani Christina i han ngai to a abulamu po khati ani si chuan an thil ti chu haider chi rual ani talo mi pat mei siat na an man le man lo chu ngai to buai ngai lova arwata arayang nge rai lovang ti ero chuan aril ru chu alua khat ne kher mai arai vai zongin son thak ani dona ama la chu kumsom ni tling or chau ani si aza thak mai ba ka achung ten engtin nge an ngayanga engtin nge athian ten an ti ang ti zong zong chu angai to lo thei si lo aril ru chu a ha tak zeta ama ain achung chu apik tel tel ni in ashia a abei chu adong ru mani arang thei ang bera Christina ibyak chu atum ta a phone number alo pai to awangin te chu a handil ve tapa te chuan alo nei hlau maya arangin a han kola ma se ala theilo chuna chuan a han ti thale a ala la thei chuang lo fowa a chang le atlang theilo thol signal chelutuk chu mo po in a han in ang thin rim le ri thina zana biak chu atum talo lo a aril ruha atalang chuan Christmas ani le ni lo po alo hreto lova kumdang ang chu ni se biak in chunga an thian thumin an thu wawanga choma bana changruai an the hole ngei om si a ma se chung zong zong chu tuna chuan suang to ana a bak be seitur a om to lo nilengin aril ru a ha tluan chuak thaka Christmas nuam tak zong ani lo chiang via wangle adu than na mang ani awang chawin a in chhir lo mai maya ma se athil ti awang chuan sheom chu ati wong hle ani a han ngai tu angun po le abeidon na chu azwal tel tela raita se amol phodan tur le ama kho thim zia chu ngai tu po angai tu thangam lo zona ang em chuan ril ru ha na nei ve lo ma se a moi le are sa po chuan nuam antibik lo hle a choma bana po chuan changruai po the lovin an ho zui ve a urlok tlaya an in mu bak khachu in mu po an in mu zui lo urlok zan po chu mani in lumatangin an manga an pe chen an menga an mut chwa to pa an mule top mai ni zana chuan Christina i chu zona chuan phone a han tum le china reipo ring lovin alo lavata Christina ipo chu alo in thiam che bik lova atong reng chu atidui ni in ashiat hiala tupung pa ngai an soi no chuan zona chuan englowania a han ti ban chala Christina i chuan ni kashia alom ron biak chakatuma ma se ka betlang theilo che a atiniap ne pa zon ka in thiam lo khop mai ka rui wangani ti in a han soi zoma zona chuan in thiam lo du bik su keipo ka thiam bik lo engpo ni se doctor in entir photla eng em kan tilowang chumo an ti dul raya Christina isuan ni kan in bezel donania o ka thiam lo ma ni se khongai takin min patsan su o ati tham triaka zona chuan a chang zui to lem lo Christmas le awak ve chung zong chuan zona chu a chuak tamang lova ama in ina chuan a tom renga somte a aron leng zeu ti mai lo chu in leng dang po nei lo kumhlui tha zana po chuan ma ni khumlei zo la tanga kumhlui tha mai chu adu ta zo ka te chuan aron som le na a azui du talawani chuti chuan Christmas chu ani na takle an man chan po shemu mal talovin an thian thum chuan an tuan namual thewa tangin an mangliam ve le ta a tuma in lal thar chibai po an buk lem lo kumhlui le nun hlui po chu engtika ma tong le to lo turin an thla liam tlang le ta ani thim thua ni kumthar alo in her chu ale meu chuan chung tin chu angai te in ma ni tuan namual muala an tuan le taloma zirlai nau pang pisakai kotna thok te thleng chuan ma ni thlo ma theu thole tur chuan an buai le hlom to hle a chung ko pa berin thlo ma thar lak dan tur angai to lain nu berin nau pang school kal na tur le zirlai bu alo ngai to ve boka
Christmas a lo in mandak to bok nen chung pui nu tan phei chuan lu haina a thua ni du hle ni inalang apol zir sang lam zir chin te po chu February thla vela exam thin an ni awangin exam turin an lo in bua sei ve mek boka Christmas nuam tak man to nu a lekha hanzir le thin chu thil in me tak zong animol lova anti chedewani poin andem omlem lo hle o me exam beile tur chuan ma ni khuwa a ho po chu aizol lampanin andiam le zut zut to a an phur zok zok lo tlang hle ta ve ang aresale amoi po chu in bemia lovin an in then le tamaya khatiang taka in kom ngei le thianrin om ni thin kha tuna chuan melma ang mai an ni ta a an in to chang po in an in mel hriat lo kalpel vok zel ani tamaya chutia an in kom lo lutuk chu nu le pa tan chuan makhle ma se an in kar khir lutuk hriat pui tu tan ero chuan thil makpo ani lem lo RS an abetal lo chu adem om viawa zona ne na an in biak lo wang ngota amoi chung ale zel atwan chu thil mak tak po an renga amoi tan ero biak masak chu ain thlashun om tlat to si chu ama chau lo chuan an the thiam phakher lowang ani na taka chuan chutia thian an in then chan chu mangai na wang ani deuh bera an in kara an in mangai na ni lo amoi mangai na chuan apot then ta ani in rem theini jok se thatur thatop lamani a LK I chuk tum ni tak chuan RS po in alo tum ve a an motor chuan na tur alo in ang hlau boka LK I chuk hre lutuk po chu thian anei don ta ka wang chuan azia om ve ta dewa zona nen chuan rei tak an in moto lova mu chu soilo biak po an in bengai lo LK iril rukap tu berle tun thlenga ala hriat thiam lo chu zonan a then chan chu ani aresa amu chuan aril ru ipik lutuk chu athol deuh hoka a chan zo chhuwa thei a in rin wang te po anima na anung bera chuang tur mi pahnih chuan an thul le wangin aresa chu a in son chowa LK inen chuan thudunin an ti chiama alung len thin zia po LK I chuan a soi niapa a kho har thu takngial po hrik thlak na tur anei lo bok nen chumini chuan aresa hne na a in bun ruak chiang hle ani aril ru po chu thol hokin a hria a ma ni thian te ai chuan ngai zong lui thian te emo an bul hnaya om thei ti pal thil thu a lo hril thei mial te bula in hrik thlak phei chu ngai te po a thabik hlia in a hriat thin ani LK I chuan RS hne na zona chan chin chu a han zota RS la chuan an in biak khat thu le an in mo khat thu in alo chang maya LK in zu in te achingem ni a ati chuan a phudeu zoka somte ne na an zil rep zan kha a hre chuak zoka khata tanga thin rima in beto lo kha an ni a angai to chwa le chuan a thin chu asale phata ma se LK I chu angai to puile ta zoka aril ru na ladam lo nen a chan chin chelam a hriat phei chuan a om thiam lo a ring hiala LK I zo na chu a chang don to lo emo ti nu a RS chuan a ching lo ve a fel lu tu kalom a zir tam du wanga lom tuna po hian alo holo ti in dot chu a han soi taringota LK I po chuan a pom vele mai boka aizol chu an thleng ma hle a darthum vela chuan an thlenga khatlakona RS chu a chuk ngal maya zona chung ten zona thil tur an thon peturin RS chuan len ko yetuma chulowa chutia thian tha in huat zui reng ringot chu kum athar ta bok nen dikhlel dewa hriat awangin zona chu han biak koi adu pa reng bokani athom no in khai bor luk chung chuan zona in chu apana a om tho ringin a belok lem lova ma se zona in a thlen chuan alo in kal thapa a chung te thil thon la chu chome te ani awangin a rit trep le ngala da top la ti chi ni in a shebok si lo a hona zana pek chu atum talo lo a kalpa chuan enge mo ati reule ati zui buya zana chuan RS chuan zona chu message a han thona zona chan na po chu aron thleng rang hle a han chiar ro chuan angai na hrelo hle a
nia ron leng chho vat te ka ngai le tuk che keima chau chuan kanung zo lo zu pon min chok zo lo kamamo che ti hi aron thona zan re khama chuan angai to deuh bok nen aleng chho ta nga la zona in a han thlen chho chuan a in chu alo thim thapa are thiap mai boka are sangai chu a thalo tel tela aril ro chuan a cheber chu an don phota eng tiang takaril ro ha nge ani la chu a hre ter si lova chiatna a thleng lowang ti po a soi thei lo ma se chu em zong rei po angai to ngam lova thleng tur e ma chuan angai ngam lo bok in chunga chuan mong changin a han luta chokalam lai chu a han ona alare thapa je ti in zona chu a han ko thina chang tu an omlo amu hilani ringin room lam chu apana kongkhar chu a han hong mai dona ma se chung lama chuan alo in kal tlat chuni in chuta ze chuan rs no pan na chu alo chhuaka a tha chu a khur der to a azam ti tamaya ama le ama chu a han in hnem thul engemo amu hil mai chu tia kan hlau thon vak le ni chin loka po kan in bia alom a han ti a kongka chu a han soi deuh dota zona chu a han ko boka ma se chang tu mai an lo om chuang lo ni dang ang chu ni se hong lova hole mai om takani a ma se rs chu engemo hian amol tlata hon chu atum lui tlata zona chu amu hi le mo ani po in mo shim chu atum tlatani somte achu chove turin a han phona angai a that lo thu le thil om dan zong chu ashila kongka po chu aron chho huna ti a aloda tapa ti chuan ngai thachia lo ti vak ngai na hre chuang box si lo chuan somte alo thlen hun chu a ngak top mai ne rs chu chauka thut thlenga chuan ama chawina thu a angai tu ana chu akal ding hle a apia lok room a chuan zona chu engtin tak omang mo ti chu aril rukap tu berani somte la chu adu a in area minute som chung lek po chu darkar tling manzel hian a hreto a om hle thei to lo minute som panga don anga hnuwa chuan somte chu alo thleng ve ta shama rs chuan ivarei ve enge iti koi alo tingal bora somte chuan a chang lem hleilova rs bok chuan kongka hondan turmol chu alo ngai to a engtin nge ni ang kan kar chia ang nge kan kole phot don ati chur to a hlau thong ti hai ro lani lo rs pek chuan midang pun a han rot leka ma se engama ma a chutia ti ngut chu dikin somte chuan a hrilova inti mual phona ani thei ve bokawangin thil ti chi ni in a hreshi lo ani somte po chuan ti vak ngai na chu a hrebik lo top maya bang chu playu thiana in ping phui veka ti kwak chop lo chuan kongka chu hon ngai na po omlo kongka chu om chen vela akal na oma chumi zon vel chu tle min akaw dewa ahno po akil that le mai a har savak don lova alana wangin karchiat mai antum ta a bangkil na chu an han kar phoi chho zela kutleng tok china chuan an du to ka rs chuan a han ban china har sa tak chung chuan a hong thei ta rama room light an han ona zona chu khoma alo mu tha the na an thode huaya amu ngetle mai ni mo an tiril ru newa ma se zona khumbula azokun nai chuan zona khum hnuaya zu le damdoi bur ni om tak bur tereute lo let ngat chu an mungal maya are sangai thalo chuan zona taksa chu a han dap ngal chuka a hlau thon ang nge in thila thlengta are se chu amit deuh sula engma a hremumal to lo somte an rs aranglamin damdoi ina phurphei nga lang kan la chan man ati ri chuan ati har zaka tlem chuan amang an na po chu a chhok ve dewa then nai vai po shil khomwang to lovin damdoi in chu an pan ngal nala chu damdoi burte chu eng bur nge ti le eng damdoi nge ti pu an shelo thina ko tlanga meu chuan thiante chu thiante nge an lo ni a in hoviau angkhan omma se a thian pa in harsat na an to meu chuan rs po amang ang tak zetani
casualty a minisom ni vel an nga hnu a chuan doctor aron chuak ve ta shrama a thian te le a chung te a hril thei ang RS chuan a hril hloma zona putte ate po an ron thleng to hloma chutia doctor lo chuak chu beidong rufe chung chuan an lo bor ngal laya tur in ani na chuan be sei na zong chu a hnot riau zawa a thi lo reng an ring lo thalai ani na le ma ni naute an ni awang chawin apute te po chuan anun chu an be se ve mai ani doctor chuan zona pute hne na chuan ronkal tlai ula chu atur in hian a hne man nge yang ma se in ron thleng ma a tuna chuan angai to om to love a hanti meu chuan an tho aveng hoka zona ni lom lutuk phei chu atrap phiala RS le somte po chu anlom hle a abik takin RS chu alom zualani tuna chuan thian an ni le to dona an khovel chu a in herdik thei to donani chumi zan chuan RS chuan ho atum lo hle a ri atum nget tlat maya ma se zona pute chuan angai to om to hleinem wa ho to u adam doi hian a chok meka a chok zo chuan aron har mayang ati a RS ero chuan ho chu adu lo hle a thian le thian chu kan in phat thei hleinem amut lo chuan kamu bik turani lo ti in han tang tlat ma se zona pute an ati lui tlat awangin somte nen chuan ril rudam zan lo chungin ho zai chu an rel ve ta ani ina thlen nu thlang po chuan RS chu aril ru anuam thei tak tak chuang lo engwanga chu tiang thil chu zona chuan ti thei nge ani ti renga shelo angai tu apoin chu tiang ti du tur em chuan zona chu ala a to kin a si lo LKE hi alo achil tak tak to ani lo vek po in chanlian tak a om a ring tlata LKE a thena tanga azia zong zong a thlak vek dana chuan LKE a then wang ani lo reng ero aring thei lo hopa asomte ne na an soidun po chuan atuma ma chuan a chan om an shelo ve a aresan a shelo chu ala om viawa somte le zel po in a hriat lo taka chuan aril runa buai thut ani an ring tabirani Christmas laite kumthar no a anin mo thin tum po a lungai mel aput lo thu te thataka anla inkom thin thu te chu somte chuan a soi chowa ani renga chuti laya an in mu po chuan zona chu nun thapa ngai takani a zu chu in tho ma se mani in ti hlum du tur em chuan anun ala chelo reng ani ma se engthil nge mani nun na po ladu hial khopa nun ron tir ta chu atu ma chuan an shelo atu ka chuan somte a RS bial nu mimi i chuan an vakana zona po rin ai tak chuan alo har thle a tlailama chhuwa mai chu an lo tum ril ru nge ani chutia a thian te mel a mu awang chuan zona chu alom le a alom satlia lova a hnuk po a ul lek hialani chutiang taka thian te ngai le ril rumang ang ani chu a chung te le a thian te po chuan an hrelowa khohar taka a omlai le puitu angai em laya a thian tha em pani mel chuan alom na chu a chok chiang hle ani chu mai alani lo aswal lai berle indu tok taka a omlai po a phatsan lo tu tranpui po pe reng tu le a thian pa ngoi ama swal wang boka athin ati rim tak aruk taka in ngai ton em si in mule chuan anuk chu ati ul lo thei lowani RS te pani le somte local chu alo nui varvara alom na mit tui chu adang shama athin lunglama ero atrap homa anui ani ti amela chuan alantir ve chau ani maya athin lung tak zetin ahlimani mase limna kara po mang an na mit meng hi chu abo chuang hau lo alim viau lai chuan amang an na pik tak chu alo thup seng ngang lo ni turani zona mang an na chu amit menga tangin RS chuan a chiar chuak thiam tlat mase inzo na hun alani lova ti lan hun la alani hek lo zona chuan nui sang chung hian in ron kalani mo in va fel ve alo ti luama mimi i chuan nui hak khak chung chuan i thato em
I har mel khopi a enga tinge chutia tlangwala pumpa ni khoshelova ilo om mai le atingal bora innel na turin in kom tamwak lo ma se mi hi tong du deuh mayania tong du via ve ti lo chuan mi poi asoi ngai lo thonga mi tu po hi anel ngal thei maya abula om a hadam em ani chutia aron soi tang chuan zona chu azak lek lek zona chu azak lek leka ni kho shelo mai ani lo ti la a in ri chiang si a chan lok ngai na po shelovin a ham hai hle a somte chuan alo hre thiam wata ani hi chu hrisel mel taksi hian anep riau sektung hian adam lo reng mai ani alo ti thuaya an nui ho dar dara zona po chu athol deuh huaya are se chuan thudik ala hril lo ti po hril kher ngai lovin a hre thiam ve ngal mai bok midang chuan tong bora rs ero atong tam lo hle a zona po chuan beta nge atibik chuang lova anla inza te po anima na ma se an mela le an thin lung lama ero chuan an in ngai hle thunga chu ero atu ve ma chuan an in shet ton sak lo zona putte chu aron luta zona hnena chuan inu te chu an ron thleng trep to a hetaron phei kher ngai lo hian in lama chuan kan phei mai donem ni nge tlai da ye phei idu em a han ti a zona chuan apoi chuang lo kan chho thei ngal chuan tu na po apoi lo damdoi ina om reng zong anin omalom le damna na kan pan ni ma se omchil chuan damna po anglo rilru amang angzokin kasya alo tiluama apute chuan kan ina phei phot ila chut tang chuan naktuk lama emo in phei mai don nya thlen hlim a che chu inu po achawang atia zona po chuan a hnial lem lo boka apute te ina chuan an in suan lut ta a zona chumi van nei tak ani zia reng doctor le pathian chau lo chuan an the thiam kher lowang adam doi ei chuan alo hne man lo hlawa tin doctor ten atha na dam doi an lo nei le zel bok nen thi na ko tlanga ding to chu an pot kir ani ringot mai chutiang ko pa hlo om chu apote atak nyal po chuan a hre thiam lova tura ina an chan chuak le man tia chuan aral maya engtianga chu tur chu tri bai om nge ani le thi na chu engtianga hnai nge ani a hrelo chu ai ma hlo om jok atak sa thi nu a atharau thi le na tur rap thlak zia phei chu an reng lo a chung te chuan anun in thlak chu an la hreta chuang lova an ngai sak lo wang ero ani hau lo mi soi thoi deuh chu an hreve to ome ma se an oi thei lova fiam thu le i sik na ang leka an ngai jok hialani chutianga omta ka chuan an pom ve thei ta chawa khamizana omdan po kha somte le are se chuan an zep to lem lova tlang takin an hril fai veka ma se anun cha atum chan tak chu hril tur an hrebik lo in an thlen chuan zona chu ke akal ani poka a chaw hle a arin ain atak sa chu alo chak to lo hle a adam doi in chuan athisen alo fan na sat em wang chuan dam doi thaber bera en kol ngal ni ma se a in ti ha deuh chuan azoi ngal roi mai ni thutleng se a chuan amu hle maya a thian te po chuan be buai du lem lovin an lo thu ve chor maya tlailam dar ni vela chuan zona nu po chu aron thleng ta shrama kongka aron lu phat chuan chutia afapa thi thel to khumalo mungat a hmu chuan a insum zo talova a hnuk chu ul hle ani te alang reng maya zona thian te chu la om ve reng ma se anni po chu aza zo to lo in nit lop chungin zona chu apan hnaya chuata thing thinoi chungin zona chu bo a insum karna nei lek lo chuan atap ta liam mai ani zona pute chuan abuai pui wata ma se ata chu achuak tel emoti mai tur hian atap war em mai boxi in chung lo om rs te thian thum la chuan ti ngai na an hrelo hle a han hnem ngai na la an hre boxi lo anu chuan mama min ngai dam ro kan thiam lobani khongai takin min ngai dam ro o atimol mula amit tui chu adir zung mai boka anu chu afa pa ma a in chir takin abok khup mek si chuta zona chuan
nu ngai dam nga in thil in ti swal lo keima hian alom ti swal chu indu lo zong ka ti na zong zonga hian min ngai dam seng lo zo kang a han thi tham tria ka min ngai dam seng lo zo kang ati chat kher chu anu chuan alo hrefu a mama pathian po in ngai dam sen lo anei lo chuan keini a mihring siam te po hian ngai dam sen lo kan nei lo tur ani don lom ni alo ti a han thu tha te a zona chuan chutiang ani lo kanu kapoi khoi hi irin ain anasa ang min ngai dam thei thawang mo nu a hnuka ula a soizom theilo a in nit faya tongpo tong rimang lo hian nu min ring thin tiro thil sual ka ti hi iring ngai lo tiro ni e keipo in ka thei chin china chuan in thu ka zoma in mirin na po kha ka hrengreng thina sin chu chuan sual thlem na po voitam min hne tir to ma se tu na chuan atrapa asoi thei to lo are se chu a in sum hle na a zonan apoi khoi wanga a in chhir zia ati lan meu chuan in sum har ati kher mai amit tui chu alo hrovele zau thin zona pute po chuan ti vak ngai na shelo hle a du to ka in thri thladun tur chuan an khap boi lo talo lo mai ani zona nu chuan a hma aya ozang khai zok hian ni e kan ring che a kan ring reng bokang che tun po hi iril ru ha wang ani anga tuna china chuan tiang hi ti to lo la kan chung ko chunga po hian thleng le to su se lim takin kan om tlang le anga idu ber po inei thei to ang a han ti a ma se zona thu soi om zia reng ala she thiam lo a ang hle a azu in thin te chu ala she lo nge chu tiang ti du tur em chuan a fa pa chu ala ring swal thei lo zok zona chu a tho hala okisang de ulek hian kanu engkim ka shilang che mangai na hian thiam min chantir theya mangai na vek hian thiam lo min chantir thei don alo ni hi min mangai tiro chu wang chuan kapoi khoi hi iring phal lo ani tiro a han ti a anu ero chuan a chang lem lo zona vek chuan tuna chuan kathil swal ti hi ka zep atul to lo in vai ma a ka in puan chuan pathian po in ka chunga za angai pha ma na ti in anulam a han en le a nu min mangai wang po hian ka thuruk hril che chu i phu renge a han ti te a chuti a soilai chuan an vai chuan makti mel tak hian zona chu an en thapa anu po chu a thupa ngai to boka zona thil soitura chuan abeng po achi uluk le a eng thil tak soyang mo tirel ru thap ni om takin an en sha loma zona chuan thok a han la hal hala chu athu soitur wang chuan azam ti hairwal ani lo in ti pachang lui ti hriat tak hian a o chu a han thian khara mi pakhat chau ni lo thian tele nu te bula swal zong puan chu thil chak om tak po vanisu ma se zona chu engin nge momol te reng ni sa kha pui thiam hnen chawa in puan thin hi in puan na angai theilo nge mi pani pathum tal hne na in puan chu adu zok tlat ani berang chu nu ka thu soi tur hian a thong viau che anga ma se in hne na ka in puan wang chau po hian min the thiam sham mang che o elke inen kan in thena tang khan ka beidong ma mut thei lo chang ka nga hle a nem tu dang ka nei box si lo ti chuan zu hian min hnem ber ringin elke inen kan in thena tanga kar khat no khan ka in chhota ani a han ti phota chu thu a soilai chuan rs te thian thum chu an lo ngoi thapa zona nu le apute ero chu an meng phok hle thung zona soizom le hun chu ngak lel mel tak hian an lo thir dau hlama athu soilai lo po cha thil lo zo zai reng an rel lo zona chuan a han soizom le a ka thian te pani hian sim tur hian min thlem na sa thina keila chuan an lo swal to na chau ka mu saka tuna an that na reng hi ka mu theilo chu wang chuan an ni zil tur bi ka hian ka in ngai theilowa an thu soizom chu soilo rs phei chu ka huat pha nge ani ti chuan christmas po kha helama ka mandu chan chu thil sual ka ti du wang ani deuh ber a han ti le zet
a han ti le zet chuan zona nu mak ti lutuk le ril runa box si chu ameng phar on hi ani deuh ber no sual hingai dam sen lo chu ka khoi to asin ti chuan helama Christmas chu ka mang ta a ma se anu ka ul le a anu chuan alo hnema mama soi top ro nangma mangai tu chevek kan ni hi alo ti a zona chuan a han soi le dona ma se hu phur takte hian a hu phur to a han ngoi le ren ron thina a to pa chuan urlok zan khan ka thian nu ka zuya chumi zan chuan ka ngai zong hlui nen kan che sual ta ani nimin khan arai thu min shila karil ruha lutuk le zak box si chuan dam ain thi min khak lel tira chuwang chuan dam doi kha ka eta ani ti in chung chu are thapa to man tong zain rel lo athang deuh kong puya motor tlan rile vuk thin bak chu hriat tur om lova hriau po chuata thak ila abeng cheng hia lang ti tur khopare ani atu te mai po chuan mak an ti veka ma se zona chuan asoi miau si reife an ngoi thap no chuan zona no chuan mama engthil nge mo iti tak le zu ilo in thina ni chuan lo ngai thiam ta ila ma se engthil nge kan chunga thleng ta le hetiang thu ngai thlatur chuan karon chuk lowasin ati chuai raya ite te atangin nang hi chu kan ring che a thil sual ti thei tura kan ngai lo che chu hria in nang po in kan thu chu izom thina ni kha khatia ita na thatura kan ngai lk I then tura kan ti chepo khan tiang em chu a thlen kan ring phak lo kan lo ring sual der che ani chu fa paswal theilo kan nei ti in kan chuang che a kan lo chuang ma chepo ani ange pathianin in mu chhuanan kan chunga a thlen tir ani berdon chu ti in zona be angsi in ama tong chuan atonga a beidong ve tak zetani ti hairual ani lo zona pute chu in rol buai du lo a ma se chutia zonan anun a hlo tamai chu aril ru ero ana ve hle ani ti a hriat reng maya zona nu bok chuan lalpa kan chunga hian eng thil nge mo thleng bik le fapa min pek hi kan in mo chhuat nan mai mo hetiang em lo deuh po hian in mo chhuat na tur chu min siam sak thei tho lom ni ani lo tal po in min pe lo la kan hlim ni mai tur ati mek lai chuan zona pute chuan zona nu chu alo khapa in sum sham te hei tu na chuan in chirin sual apuang to a chu pathian lomber ani a fa pathar du om tak kan nei le don ani hi tiang kha chuan tong to su I fapa iti hrel hai zo don alo ti a zona nu chuan ka chau e mai ka vamuza lange ti le tho arwala khumlam chu panin aril ruha mang anglu tuk chu amuta hle a chutia an ti chiam lai chuan dar thum le achan ve alo ri der to a are se te thian ho po chuan an thian pa an hnem liam nu chuan ho zai an rel ve ta a zona pute chuan thut chilin azil le mala pathian thu te an in hril fe nu a chuan rong abol santa a office le sikul an labang lo nen zona chu khohar takin tukver thlang lamadak chung chuan a thuwa wawa angai tu ana po akal thui hle a tuna chuan a hmangai ber be sei le chu ader po angai to ngam chi po ani to lova ma se chu ti chung chuan angai to lo thei box si lo lk I chuan hria se engtin tak nga yang mo atiril ru newa chuti lai chuan Christmas lai angai to chuak le zok thina a thian nu zuya alo vakal ve ta kher chu ala in chhir top theilo ani ber mai tuna chuan engkim atop ni mai na hria a aril ru chu athim thu ani em a nem tu tur adu chuan a hnem reng arin om to si lo arem to lo a har satna to awang chuan zona chuan anun chu chhar thar le ma se aril ru ipik le beidon na chu are chuang lo anun khwa zong chevek ni in a hiala chu apoi khoya wang chuan swal chhun zom zel ero atum lova zu manga in om tlei po atum to heklo pathiana in nga chu atum ve boka chu ero harsa ati hle an in lo lama chuan an in son pheile to a anu po chuan angai to em wangin ala om puya athale mai chu an exam hun ani to bok nen zona chu ama a
latlat faltir chi ani lo boka a thian tela chu exam don ani awangin an leng zen zen thei bik don si lo zona kho har tur chu aveng ani ngot mai tuk chuan eilai chuan anu chuan mama heti hi kan ni to a ma se hei wang hian lungai lo la le khazir hi tha tham chuang suang che kumin chau inei to boka tran han la le la that takin ti han tum photte beidonga indom kun reng hian engra thama a chwa ngai lo khovela har sat na tok lo an om lowa pathianin zir tur tlem min pe ani mai pathianin kanta na thatura arwat ani a hlimni kan la tong le em emang ti in afapa chu afui mol mola zona po chon ngoi ringin angai thadau dawa zom tum ril rumel tak hian alu chu abu ngau ngawa anu hi angai sang boka azil na don zong zong chu tu nu ma in an fa te zil nan an man ve po a ring lo hial thina ni thil ati swal po in anu chuan a hau ngai lova ama ero chu ti dan tha le dik a hril zok thin pathiana ain ngatti a hretlata in hauwak ai po in chu chuan zona chu a hne zok thin ani zona nu bok chuan LKE i kan then tir wang che in hetiang hi a thleng ani bera hetiang tak hian ilo du ang ti ngai na reng reng kan hrelo tleirol in ngai zonga lek kan ngai zewa ma se tleirol te thinlunga po hian mangai na alo piang ve theidon ani hi itana thatur ni akan ngai khan kan kal tlang pui che a ma se nu le pa te po hian kan rel swal ve fo thina nya fa te ngai dana kalpo atul chang alo om thin ni hi ati sep sepa ahan ngoi wang wanga I mangai ber chu ilatong em emang ahan tile bawa zona chuan I mangai ber ilatongang ati chu a hre thiam lo hle a LKE soina nge nakin huna aton tur meichia alo soilok na a hre thiam lo hle a angoi det nowa chuan Christina I hi ka mangai ani si lo chuan ke chuan ka tong to lawang a thei to lo tuna chuan ti hi kani to a midang bel ngam chi po kani to lo ti in anu chu alo changa anu ero chuan a chang zui to lem lo thleng an seng zo chuan inti har pa in anu chuan zona chu bazara chhuwa pui tuma inti hlim alo mamo ve reng reng bok nen zona chu a phur hle a anu in ati hlim sham sham atum dan chu makpo ati hial zoka thil thar leya ti hlim atum chu alom rual rualin chu ai ma alom na zok chu a mangai na wang chuan ani mangai na hi tongka le chizia chau hian afam kim tok lova rin na chu thil ti tel lo chuan thi ani ang bokin mangai na po hi thil ti tel lo chuan engma ani bik lo thil ti ero chu a in ang lo po ani mai theya anei deuh ten thil man to pui pui an in pek lain then khattan mutna in pha sak mai mai po thillom om tak atling thowa sa phawin motor an in pek loi loi lain mizo no in apasal fe hong tui alo lum sak chu a hlut dan anep chuang lo nula le tlangwal ten birthday ni khwa a present thapui pui an in pek thi an in pethin ang bok chuan tleirol tena thi te bengbe te Christmas card te an in thon thin po a hlut na ain ang tlang veka mangai na ne nani phot chuan aman to le tha a hlut na ain ngat lo thil pek le thil ti chu mangai na ti fam kim tu poimo tak ero ani thung wangchangin anu nen chuan an kalbek beka nilenga hun ol nei an ni awangin an man mo lo hle ani bazar chuk thla a an kal lai chuan naupan mel tak second hand zuara lo aw lo chu an kal pela a mela tang reng chuan kum som panga po alapum hlum lowang ti a hriat ngoi ngoya a thom no la chu a fai lo kher le ngala adu wanga chu thil ti chu ti ani lo ti po to shil ma ngai lovin a hriat ngal mai bok mi puizik noi noi na kara chuan a thil zol chu aw pui chiam chiam thin ma se tu ma chuan an beng khon sak lem lo thung chu no panga mu chuan zona chuan a khongai hle a puitling ni tal se chuan ngai thiam dan dan po ala om theyang an chung ko khosak dan tur chu zona chuan a hre thiam maya an chung ko a chuan chu bak chu thok thei dang an om lova chu ti ni su se chu no pang chuan sikul te kalin chu thil chu ati atul kher lovang
zona chuan angai tu chhun zum zela chu naupang le ama chu a han in khai khina ani chu nuam sale lu lo ma se chung ko khosak pa ngai takatanga chuak ani a chu tiang thil chu engtika ma a tho ring ngai lo chu naupang ero chuan lo thei lo na awangin chu na chu a thoka ma se a chan to ka chuan vui mel reng a pusi lo athil zor an lei saklaya a mel hlim zia le thinlung taka alom mel moi zia chu zona chuan a mu mai hau lova chu alom na chu a mui mel ti dang lama chau chuan alang lova thinlung atanga chuak thui tak ngai to phei chuan a ho huna a chung te lo lom dan tur po chu angai to chhuat thei hial mai khongai hle ma se zona chuan ti thei anei tlem hle si a ati thei chun chu azia atangalung oi zir mai chu ani ma se chu athil zir chhuwa chu ane phau lo miro puile thil ti thei tak tak te mi hausa le milian tak tak te po ina an nei thei lo ani tlat chu lom na kim le engki malung oi na chu engsum ma hian aman lova eng hausak na ma hian alei thei hek lo thinlung atanga chuak ani tlat awangin aman chu to el takani chu tiang takaman to chuni ma se naupang re thei tak chuan anei tlata chu wang chuan mi hausa te ai chuan mi re thei chu a hausa tlat ani chu thomna thar anei ma hau chuan zona chuan thil thar moi lutuk anei ta ani ber bazar chunga an lu don chuan dor lian tok taka chuan an lu ta zona chuan a ti sat du zong chu an endan dana thomno an khaina hnuai lama ti sat pa ngai tak tak ama athil inziak rang ve vak lo chu en kanin achung lama tle ma pa deuh lam chu a thlek wang wanga anu chuan nui deuh hak hak chung chuan imit la tu te chu an va che the thu hlom ve a mishing mel lo po khian trial dan mu mal po an nei hlom lo khi I in me do nem ni khing te chu alo ti fiam thu a zona chuan tun laia te chuan an uara lom tle mathil inzia ko omlo chuan amoi theilo alo ti ve hluka anu chuan tite mundanga kalte ang khing lo deuh khi kan zong don nia mi hian kan thomno atangin kan ril ru tur an lo don ve thina khing I hak te chuan ril ru mu mal nei lova an ngai rew rewang che chu lova I in me lova man to deuh in me mia lo hak ai chuan man tlom deuh in me si hi kan moi pui jok ngai kamis body fit kan zong don nia aza ombik atile borbora dor ngak tu te po chu an nui ve ringota dor sang sang a chuan an lut kwal zela anu soi ang chuan thom hno za om lampang chu an zong zel boka an tei kwal hrip no chuan an in lei nga ve thei ta rama zona nu hi mi fing tak chu ni lo ma se mitler kan ti ang hi ani ve a thil moi le nar hi a hre em a ama po in chei a peya anal zo reng mai ni angai dan chuan nulat laia in chei pe taksi pasal an nei dek deka in chei an thla da ngal ringot ang hi adu lova in nei nu theng po a pasal te moi ti thei tur le an mit lak thei dan tura om reng chu adu dan le ngai dan zo kani chu tak chu mi nu ten an tluk lo na ani a pasal atilom thiama ati lom dan po in cheina in ani chu chuan no pahlim na thuruk apai tela top tak om ai chuan fai taka om na na chu in ai te po alo har nge a chu chuan a hran pa a no pahlim na zirngai lovin no pahlima a chhuwa ta zo kani zona nu in fiam thua a soi fo thin chu mizo chu kan nulat lai chuan mi padu lo ni hlavin anal thei ang berin kan khosa a fai thei ang berin kan in cheya kan ka te po kan tirim tuya ma se nu kan han ni dek deka sa da kan han muam ngal ringota thok le khata tar chhia ang main kan trop theya khochak thil siam ang chau hi kan ni that mel deuh tlo si lo ang hi kan pasal te ne dan ber chu nal hi ani ati thina fiam thu mai ma ni se thil ni na dik tak asoi si ani zona kamis le phei khok moi tak alei saknu chuan ho zai an railway ta a bazar chowa chuan in khai bor luk chungin an chowa thil eng emo an en kwal zel lai chuan zona nu chuan ehe kan kalchan pakhat kan the ngila lom mole ka zuk kal le lokonge ta hian min lo ngak ro ti le kalarwala
zona chu athil khai nen mi dor kota chuan ading renga mi pui zinuai nuai chu athlir mai maya ma se chung zinga chuan mel hriat pakhat ma anei lo thung chutia mi kalvel athlir mai lai chuan bazar lampana lo chuak thla lk ichu a muthuta amit vai ani aring hiala ma se aron nai tak zela chuan hairual ani talo zona din na zon aron then chuan zona chuan a han kova a hremai lo a ai ring deuh chuan a han ko le a lk i chuan zona lam chu a hoya ading ngal chota atum lo le rin lo lutuk a mu awang chuan a ham hai hle a chelek lovin a han ding deuh ren rona zona takpo chuan biak na chang a hremai bik lo an in en tlok ringot maya alo mutu tan chuan amak du hle o me zona chuan biak tumin aka a han ang zo mana ma se lk ichu ale hoya akal tamaya ko le man lovin bazar lama chuan a chuk ta mokmoka zonan enjui tuma dor ko ta tanga a chwa lai chuan lk ichu mu man po ani to lo zona chu a hril hai hle a lk ila chu adang bel mai boxi an in ngai zon lai nen chuan leile wan ang hlau ni mai na sia a khongai thar ta thuta aril ru chu vi ang sok hian anale ta vung maya ti theila anei to der si lo reivak lo adin le nu chuan anu po chu aron thleng chho ve ta a tholuam hlom chung hian karin aya ka rei chu le nichin khan lk i karon mu chowa ka hai chepa kan in mukha deuh nge ni ati ngal bora zona ero angoi reng thung hokong tluanin zona chuan lk ichu angai tu renga a cherdan em chu makati a angai a tha thei mol lo hanzo mai tak anapa ma se chu tiang tingam tur em chuan a huai sen tok box si lo anu in a hriat thiam chuan angai tu le don lutuk ti a hriat awangin anu hriat lo dan tur chuan a om shama she om atingar ngar hle khati taka zona a mu a ham hai chan le biak po belova a honal nal chan kha engdang wang ma anilo chuna an kho thian te in a leng chuan zona chung chang chu an lo hrila zona te venga mi alo ni bok nen an soi sep na a hriat zong le an bel te nen lam chuan alo hril fai kel maya lk i oi tok la alo tling em bok si nen chuta a hopa in zona an mule kher boka zona ang bokin aril ru chu akal buai ve mup thawani bazar a thian te bula len atum po chu thul le in a hotlang ta ngal nala mi puitei hut na kara chuan lk i chu akal ve beka alandan mai chuan mi nek dan anga in then ve mai a ang zok hiala ake zo na lam chu aril ru chuan apan ani mel deuh ber adu na lam kal theilo ang main azoi ngoya aril runa chuan mi a ang mai a chantir ta a be seina chete ne na zona in lam le thun alo nga ve mek lai chuan zona chuan son alo thak san ta mai si zona na alo then chan po chu shefia warina in sha a beidon na chu a cha tak zet ani chu atorna zona na a hriat ve si lo chu mei se om nem toratan chuan atam luama ma ani lk i chuan in a thlen rual chuan khumlam apan ngala khuma chuan a bok thlopa chuak tak mai hian a trap homa ze engtin nge hetiang thil hi ka chunga I thlen tir thei engati nge dota kadu lutuk che ilo ti thei zok dot soi iwa huai zok ve in then ilo du zok chan chu hei himo atir tang khan min shil mai ta che min bum shrep nu a min ngai sak non le kher himo ilo tum min musit hle mai ti in ama le ama chu a in miala amit tui chu adang seng mol lo chu atop thom chu ani chuan alo hre thuaya ruma chuan aluta lk ibula chuan athu ngal thuaya lk isama chul hlew chung chuan o mami heti khop phian ni mo zona hi lo du le lim takin nun I mang chho to don emo kan ti lain engti ziange vo in tlai chu iron lungai hole tak ni zona ming ilam ringot po hian ati chau zo to che ni si a atimol mula
LK chu akai thowa a oma chuan a pombe hle a idu zia le irin om zia hi zona chuan ria se chu lim takin in leng dun nge yang ma se heti taka itor nu po hian engma ala hre lo ma se beidong su o trong trai la itan le atan pathian trong trai na chang tu kan nei hi shereng ro o chan hun ala nei mang ti in a hnema ma se chu a hnem na chu tu na chuan eng tin nge ni zelang hriat thiam po har takani LK chuan trap tro chung chuan ni min chang lowang pathian hi om lowaniang kha le chen kadil to a tun thlengin min chang lo zona nen chuan engtika ma kan in rem to lowang a rem to lo a thei to lo a han ti a ani in a hnem na sat po le a tra chu a chuak zwal sau ni in a hriata chuti lai kher chuan LK chu beidon na le lungai na chuan atuam na sa hle ani chuan beidong du hau lo chuan chutiangin pathian an ring chengai lo kan mamo min petu ani a chan hun ala nei ang che trap to su in ti lim tum ram ro ti in a han hnem le ngiala LK chuan chutiang ani lo ni je chuan son a thla ka sin pathian chuan engtika ma min chang lowang arem to lo kan in kara hian englim nama a om arem to lo ti in ani chu alo changa chu thu kher chuan ani ril ru ade dan po adang ve ta zar mai eng thil nge isoi zonan sona thla kamo a theilo ti in aring lo lutuk chu a han ang deuh hlaklaka LK chuan ni tak takalom do tani lo alo ti le a chuta zet chuan LK ini po chu aril ru a beidong ve tanta chuti taka anaw a hre om bik chu ni thei hian a shelo arukin pathian chu adem ve tamol mola ma se LK ihnem na alo man to awangin ani le zelin a soi chwa chuan LK I beidon le zwal dan tur chu angai to in a thei tok chuan a hnem le ta zoka LK iril ruti pau khau nan chuan ram deuh mak hian ani mo chutiang ti du tur lek chuan ani mo zona chu alo rin tlak lo chutiang tlangwal rin tlak lo lutuk chu ngai zon tlak po ani rep lo chu enga tan ma ti to bik su a han ti a thin po chu arim deuh tak taka tiang khopa LK in a veilai le an in then to hnu po a LK irin om dan chu angai to a chung zong chu zona chuan a phu lo te reng nen chutia an hur kwal san vel chu LK ini tan chuan hriat thiam har sa tak tur chu ani reng mai LK ibok chuan keipo in thei ngil chu katum na rei to alom ma se engtik lai po in ka hrenga ka thei ngil lo mai po ani lo ka thei ngil phal lo ani zok hia lang midang po nei ma ila ani anga du hi ka nei to chuang lowang ani anga du ka nei hi ka thil hlau ber ani zok bok atile niapa chutiang LK in zone adu na chu mishing te du na pia lam a ang hial zok nia poina satak a khoi nu a po ala yai chuang lo reng ama ber chuan midang nei a in phal lo hiala an pahni chuan rem to lo ma se rin om taka lo om tlat chu adu zok tho zunia LK chuan mangai to in a in she hiala ma se mangai na em chu la phalo dewin a hre thung chuti rual chuan adu na ringot po hi mangai na tluk thuak chu ani to shim voi engzat nge LK chuan cho a ngei to a tlai ni tla tur hi voi engzat nge mitui ta zoi chunga a thlir liam to zona chuan a hreluwa ama awanga ni ti lek phei chu a hrelo reng jing ni chuak moi takte furlaia ruasi seng te zana thamang le thabial zan te po chu LK ilaka chuan ain ang veka akhwa anti har thei dan le alung anti len thei dan po chu ain ang reng to ani alung len zol chang ati thindan ang bukin zanria po chu akil ve talova ani po chuan voi tam shilma se asot lo khop mai chutianga om chang chuan artui le bong hnute a in tir mai thina cho ero pek atum buai pe to lo ataksa po chuan atuar hle a tleirol taksa chaklai le moi lai ni ma se cho a ngei zeu wang chuan asa po chu apan hle a cherin adol dang to hle ani
zan tira ati thin dan ang pukin in chung zola chuan dar kar chan ve zet a han thule wangwanga achung nei an siama wangin ruah sur chang po in a thul chuang lo chu thut thleng angai nat em chan pakhat chu zona ne na khuang choi thlaeng an lom na zan du om an man na thut thleng ngei mai kha ani wang ani a atan chuan thil hlu atlinga a ro bom tluk hialin angai na ani chutia lungleng le khohar taka thut veng lai chuan thut thleng bana ada a phone chu aron rirat rata muang chang zetin a han bana chuti laia mi biak chu a phur lo ti po a hriat khop mai ma se phone chu han ena ze calling a phude zoka a oi lo hial zoka ma se chuna a thu hriat khan a ril ru a hne zo ema zonu chu biak chak na re nga nei lo ngai MMC in abechak lo ani ber chu phone chu aladu talwa thutheng bana chuan ada le maya alu lul chu chua atum ve hle ani minute nga nuwa chuan aron rile rala zona bok LK isu athin rim thuta a met top tamaka zona la chu abei dong du bik lo avoi thumna chuan LK ichuan alave ta rama enge atiram maka zona la chuan soitur po shelo hian a ibuaim a hanti thangwata abiak chak te reng nen khale chen lo in beto lo anni na chuan ati ham hai te po ani ange LK ila chuan biak pe lo mel deuh hian buai lo alo tibung le ngata dik tak chuan thin rim mel takin bema se a thin lung takero chuan a holo ngoi thunga a mui chau chuan a hua ani bere thil hote te soi chuan reiak an in be phota thin lung taka in holo na chu rin ai tak chuan an in be theile ta thowa chuti rual chuan in holo ringot ma se thin lunga hliam nei ve tan chuan ama ang taka in po le chu thil har taka ni loya in ngai tak chung si in an in ngei si lo zona chuan LK iriru kati nat na zonga kham min ngai dam sha mang che o kadu reng wang ani lo ti min lo hriat sak ram te a han ti phota LK i chuan thin rim zetin kadu wang ani lo a min then tu khanang ma in lovem ni ti in alo chang de foka zona chuan thil iwan the thiam lo tak em ati mek lai chuan LK i chuan enge hriat thiam vak ngai chuang min then chan po kha i fanei nanu wang ani lom ni hei achiang to khopalom tu na chuan alo ti hlak hlaka zona tong ngai na shelo lutuk chuan nakina chuan min la hre thiam mang a chan dik tak i hriat thuna chuan min ngai dam sham don ania o tu na chuan heti hi kanita si a min the ngil ani po in beidon chang le har sat na ka to changa kalungai lutuk lo nan tal min lo tong trai sak ve don nia o a han ti le a amit tui chu a nai ve lek mai LK ila chuan alu lul chhuwa chu ala top san mai lo hei tu na chuan a chan ka hre to a ka ngai dam vek to che alom hlim takin om ro u ka lo tong trai pui thin don che unia a han ti le khera zo na tong ve po ngai chang lo chuan mang tha o ti pa a phone off don lai tak chuan zonan kammangai ati ri chu a hrevuaya ma se a phone chu alo met top man che a enge asoi a hrekim man talo oleti khan kammangai che episode li na chu alo zo le tari a min ngai thak saka wangin kaloma episode nga na min lo ngai thak sak le theu don nya